Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar i lo ngaithla ang, a chhiartu Marian Zothanpuii. Chief Minister Pu Lalduhawman ruihhlo leh kuva ro tawlh ruk te, ralthuam tawlh ruk te leh dan phal loh thil dang che vel chu sorkar thar chuan tih reh vek an tum tih a sawi. Home Minister Pu Kesap Dangan uniform ha emaw ha lo emaw tumahin ramri leh a chhe velah sorkar hriatpuina tel lovin pawisa an khawn tur a ni lo a ti. Sorkar laipuiin ruahmanna a siam thar Viksit Bharat Sankalp Yatra campaign chu mi nuaih li si nga velin an chhim tawh. Chief Minister Pu Lalduhawma chuan ruihhlo leh kuva ro tawlh ruk te, ralthuam tawlh ruk te leh dan phal loh thil dang che vel chu sorkar tar chuan tih reh vek an tum tih a sawi a. Thenzawl Police Training School atanga 69 batch constable leh Fourth Batch Head Constable Operator te Passing Out Parade nimina a hmanpuina he thu hi sawiin Pu Lalduhawma chuan Mizorama dan lova drugs leh kuva ro tawlh ruk te, ralthuam tawlh ruk te leh dan phal loh thil dang che vel a tam tih sorkarin a hriat thu sawiin heng thil tha lo tawlh vel reng te hi sorkar thar chuan tih reh vek a tum tih a sawi. Chumi hna thawk chuan sorkar kut ke pawimawh ber chu Police te an ni a ti a, an inpekna leh thawhrimna hmangin mi tam tak nunna humhimna, tisa leh thlarau thlenga venhim sak chu sorkar tum a ni a ti bawk a. Politics a luh hnuah pawh Police ten an duhsak hle tih a hriat thu sawiin lawmthu a sawi a. Hmasawn zel nan an thil mamawh hrang hrang te pawh a theih chin chinah sorkarin a ngaihtuah sak tur thu a hrilh a ni. Chief Minister hian hlim leh hahdam taka Christmas leh kum thar an hman theih nan pass thar te hi January ni hnih 20 24 thleng chawlh a pe a ni. Chief Minister chuan Police te chu an invawng tha tur a ni a ti a, kum tin maia chawhruala mi za chuang an thi ziah thin chu mutmawh hnarmuah neih a tul a. Chhinchhiah sual loh chuan tun hnai kum sarih chhung khan battalion khat vel zet mi zariat 61 lai police thi an tling a, a rapthlak lutuk a ni a ti. Police te an zavaia an chantlan a duh thu sawiin an hriselna an ngaih pawimawh a tul tak meuh a ni a ti a. He training chhuak te pawh an vanneih zia hre reng tura chahin an zingah duhsakna leh khawngaihna hmanga lak luh te chu a lawmpui thu a sawi a. Chutih rualin chhawr tlak ni tura an chanmar lehzual a ngai hle nia hriat thu a sawi a. Ram tan service tha ber pek tur a ni a, mahni invawng hotute thu awiin zu leh ruihhlo laka insum tlat chunga hna thawk turin a fuih bawk a ni. Nimina Passing Out Parade a chhuak ta te hi kumin January ni 16 khan Basic Training turin PTS an lut a, A tirah chuan mi 284 in training hi an ṭan a, an zinga mi 13 te chu chhan hrang hrang avangin training chhunzawm thei lovin an awm a. Nimina tel thei hi mi 271 niin an zinga 160 hi hmeichhia an ni. He hunah hian Pu F. Rodingliana, Minister of State, Power and Electricity leh Pu B. Lalchhanzova, Minister of State, Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department te chu khualzahawm an ni a. Mizoram DGP Pu Anil Shukla, Serchhip District Bawrhsap, Pu David Lalthantluanga IGP Headquarters, Pu Lalbiakthanga Khiangte, Police official engemaw zat leh District official pawimawh dangte, chanchinbu mite leh mipui tam takin he hun hi an hmanpui a ni. Home Minister Pu Kesap Dangan ramri depa Police duty ten sumdawng leh tualchhung tharchhuah kuva hring phur chhuaktute pawisa lo laksak an ching nia sawi awm fo chu a thleng tawh tur a ni lo a ti. He thu hi nimina Fourth IR Battalion Advance Headquarters Reng dil bakah Thinghlun leh Medilichera ramri sipai duty leh Kanhmun Police Station a tlawhnaah Home Minister hian a sawi a. Home Minister chuan tunlaiin an department a bikin Police ten sawi neuh neuh an kai viau tih sawiin ramri depa duty Police te avangin mipui vei vak ten harsatna an tawk tur a ni lova, thlamuang taka an awm theihna turin tanpuitu an ni tur a ni a ti. Mipui harsatna siam zawnga khawsa an awm a nih chuan sorkar chuan a enliam mai mai dawn lo, a ti a. Home Minister chuan tun hnaiah Burma atangin kuhva ro mai ni lo, kuhva hring pawh rawn phur luh thin a ni tih an hriat thu leh tual chhung thar chhuah a ni lo chu. Police gate a paltlang theih loh thu sawiin chutiang thil a awm chuan man vek tur a ni, a ti a. Cabinet meeting thuchhuak a nih avangin hemi kawngah hian sorkar kalkhawng a tum hle tih sawiin Home Minister chuan pawisa a insiam rem vanga lo tlang palh an awm an hriat chuan a mawhphurtu chungah na takin hremna lek a ni zel dawn a ni, a ti a. Dan hian a kawng a zawh a tul a, dan phal chin bak pawisa khawn te, Mahni mimal hlawkna tura uniform ha emaw, ha lo emaw tumahin ramri leh a chheh velah pawisa sorkar hriatpuina tel lovin an khawn tur a ni lo, a ti a. Sorkar revenue a lut tur chin chu receipt tel thlapin sorkarin a khawn mai tur a ni, a ti. Central yma chuan nimin tuk khan Aizawl khawpui leh a chheh vela Myanmar-a tlante hnenah Christmas thilpek an hlan. Buhfai, dal, alu, tel, artui chu Aizawl leh a chhehvel hmun riata Zohnahthlak Myanmar-a tlante awmna Relief Camp-ah Central yma chuan Krismas thil pek atan zing dar riat khan a sem chhuak a, cheng nuaih li sen ral a ni. He thil pek sem chhuahna hun hi Aizawl Tuikhuah tlang Central yma Office tualah huaihawt a ni a, ral tlante awmna Relief Camp hmun hrang hrangah hmun hrang hranga awmte in an dawng a ni. Bungrua te hi relief camp phur thlen nan pickup panga man chawia hman sak an ni bawk a. Nimin tuka thil pek sem chhuah hi a vaiin buhfai bag 68, dal bag 15, tel bawm lian 38, alu bag 48 bakah artui bawm 25 a ni a. Camp a mihring leh chhungkaw awm zat a zira sem a ni. He thil pek sem chhuah hunah hian Central yma President Pu Lalhmachhuana chuan Kristian te hunpui ber Christmas lo thleng turah hian yma chuan an rilru leh ngaihtuahna ah harsatna na men lo tawh avanga Mizorama Mizo inpui Central yma bela rawn raltlan te Christmas lo thleng tur hmuah nana ei leh in tur chhe te tal hi Central yma Committee in a rel a ni. An theih ang tawka an hlan thu leh Beitham hle mah se, an Krismas thilpek chu lawm taka an lo pawmsak an duh thu a sawi a ni. Thilpek dawngtuten lawmthu sawiin, Myanmar lam kaihhnawih pawl hrang hrang intelkhawmna Network for Unity Association, NUNA, hruaitute pawhin he hun hi hmanpuiin raltlante aiawhin lawmthu an sawi a ni. Relief Camp pariat te hi Durtlang, Tuirial, Sairang, Sihhmui 1, Sihhmui 2, Dapchhuah, Khamrang leh Nghalchawm khua awm te an ni hlawm a. Camp pariat ah hian chhungkaw 188 awmin mi 130 an awm a. Sihhmui 2 ah an tam ber a, chhungkaw 68 ah mi 299 an awm a, Sihhmui 1 in a dawt a ni. Chhungkaw 27 ah mi 130 an awm a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Nimin khan Disaster Management and Rehabilitation Department chuan an pisa ah chhiat rupna thlen thula chhanchhuah hna thawhna atana hmanraw tangkai Search and Rescue Equipment chu District Disaster Management Authority, DDMA, hrang hrang hnenah an sem chhuak. Search and Rescue Equipment sem chhuah hna hi DMNR Secretary PK Larinzuali hova huaihawt niin Pikela Rinzuali chuan DDMA te chu chhiat rupna a lo thlen thulh a, heng hmanrua leh bungrua te hi hmang tangkaia chanpui ngaite chanpui ni tura theihtawp chhuah zel turin a chah a. District Emergency Operation Centre-ah hmanrua te chu uluk taka enkawl mamawh huna lak chhuah mai theih tura dah turin a chah a ni. DMNR Secretary hian Mizoram State Disaster Management Plan 2023 a tlangzarh nghal bawk a ni. Sinlung Hills Council, HAC, a Chief Executive Member Pu Lalthlamuana Hmar chuan ningani khan SHC Chairman hnenah banna a thep lut. Pu Lalthlamuana Hmar hian CEM thuneihna hmanga member pahnih a ruat te pawh an ban ve nghal thu a sawi a. Heti hian Hmar People's Convention, HPC, leh mnf thawhhona sorkar chu a lo tlu ta a. HPC leh zpm bakah mnf member pakhat thlawpna in sorkar thar a piang dawn a ni. HPC hruaitute hnen atanga thudawn danin CM hlui Pu Biaknunga HPC a an ram mut lai Army Chief chu CM a ni ang a, Pu Lalmalsawma Darngawn chu Chairman a ni ang a. HPC leh zpm hian Mizoram Assembly inthlan hma khan inremna an lo ziak tawh a. HPC hian an mite tamna bialah zpm mla candidate an lo pui tawh a ni. Sorkar laipuiin ruahmanna a siam thar Viksit Bharat Sankalp Yatra, VBSY, campaign chu mi nuai li si nga velin chhim tawhin mi nuai thum chuangin India ram hmasawnna atan ke pen turin an intiam tawh a ni. Viksit Bharat Sankalp Yatra van te hian gram panchayat nuai khat chuang an tlawh tawh a. Information and Broadcasting Ministry chuan van hmangin sorkar chuan welfare scheme te hi mipui tan awlsam zawka pan leh hman tangkai a nih theih nan hma an la mek a ni, a ti. Chanchin thar chhiar tih tawp nan chanchin tlangpui Chief Minister Pu Lalduhaman rihlo leh kuhva ro tawlh ruk te, ralthuam tawlh ruk te leh dan phal loh thil dang che vel chu sorkar thar chuan tih reh vek an tum tih a sawi. Home Minister Pu Ke Sap dangan uniform ha emaw ha lo emaw tumahin ramri leh a chhe velah sorkar hriatpuina tel lovin pawisa an khawn tur a ni lo a ti. Sorkar laipuiin ruahmanna a siam thar Viksit Bharat Sankalp Yatra campaign chu mi nuaih li si nga velin an chhim tawh. Chuti zawng chu chanchin thar kan chhiar theih chu a ni.